Olevo in hi vokniak zon thlani khatna ninga ni ani a thlathar chi bai vek ule Indonesia somni pariat na ni ta a Indo chuatana tangkhan ni tin deuh tho Indo chungchang kan update ngar thil thleng tam taka omta thilin thlak danglam tam tak hmu tur omta ani Indona chuana toplama hoi deuem ti thei turin boruwa ka oma heti lai hian tlailam pong paran soyang main khotlang ho chuan Ukraine tlom dona ruaya ral thuam lian an thon vele no a ma se hei hian omzi anei chhohret hretem ti thei ani inbeina sat berna Donbas lama Russia in man son zela Lysychansk oil thitfium na mun chu Russia le LPRC paiten an thunun to ni in Russia lam chuan an soya an thil tumber Donbas la turin malaman pan me kani chuti lai chuan Ukraine sipai ke zatha chanan le an supply dan chanan chimthlang lam longchol muna Russia in ha ka zauzel na na mun poimo Snake Island chu Russia chuan nimin lama an chan vele tatlat mai hemi chungchang hi han chui zau deuh don tiang Snake Island hi Black Sea kuama thliarkar pakhat ni in Ukraine thliarkar pakhat ani hei hi Indo chu hlim khan Russia lam hian Ukraine sipai te kut te tangin an lo chu sak to a Ukraine Navy som rual zet chu Russia lam hian an that angin thu athang man hial ma se anuwa himdam takin Russia sipai te khan an chua le tavek ani heta tang hian thliarkar poimo tak mai hi Russia chuan an thunun chawa Russia lemin grain le bungrua thon chuan turan dang ping veka Black Sea an thunun tlata longchol mun engemaw zat an blok sak boxi chumi thunun na atana mun remchang tak chu Snake Island hi ani Snake Island la let tur hian Ukraine chuan ruam manan siama UK intelligence te puina inlak let an lo tum to ani Russia long pakhatan ka pil saka mase Russia lam hian Ukraine thlona pathum Indo thlona pali drone engemaw zat an lo ti chiat saka Ukraine lam an hlo chamani kha mase lian zo ka chet Ukraine lam chuan an tum ru hle longka na harpoon missile US siamandonga an missile nei sa Russia Moscow ka pilnana an man Neptune missile nian tang kopin Black Sea rorel tu Russian Indo long nor kir turin heng missile te hi Ukraine hian an mangtang kai me kani Russian amphibious longte an han ka pil sak boka US le UK intelligence te puina ninge yangai mangin nimin lama Russia chuan Snake Island chu an la let le ta phut mai ani Russia lam chuan in hnuk dok angin anin soi ve thung soito angin Black Sea mar thlang lama lungmun thliarkar hi Russia chuan Ukraine bai ni masabera khan an la a chuta tang chuan tunin dona hian hun poimo tak helai mun hian a chang chhota ani thali chuang zet Ukraine in he thliarkar hi missile le thlona mangin an bom ul renga zun ni som thumaron her chuaka Russia sipai te chuan Ukraine Snake Island Zimini Island an ti bok chu an chua san ta ani Russia chu Ukraine thlai le bungro thon chua dang tuwa pu ani a Snake Island atang hian an blok ni a pu ani thil thon chua har satna siam tu an ni lo zia fin fiana atan gesture of goodwill atan Snake Island na Russia mun ngak sipai garrison chu nu ki ran ni ti in Russia lam chuan an soya mase Ukraine chuan Russia thu soi hi nol sakin Moscow in bu faida na mun te chu abom chun zom zel zo kani ati ve thung inven har sa takani he thliarkar hian borok le tuifin ria ta tangin beina tok na sa hle a ahum him tura thok tu garrison te nau te chuan he thliarkar hi ven him har sa tak ni in an soya Ukraine in an thunun lai po khan Ukraine sipai te hian an hum him thei bik lova an nuwa Russia an lua le a tuile borok ka tangin Ukraine beina an tok chun zom pa ta sipai mithiam te chuan sitting ducks ti in an soi hial Russia hian air defense system tha an labun box hi lo nen an tan che ta har viau ni in an soya Ukraine hian an hum rei thei bi ka ngem ti chu zona ni ngal February ni som ni palia Russia sipai ten an lak Snake Island hi Ukraine tuipui kama tanga KM som thum panga chawa hla ani a tuipui kama tangin missile artillery le drone mangte adu thu samaka phak chawani awang hian vena har sa tak setani chu tiang che chuan Ukraine sipai te hian Snake Island lua tu Russia lam chuan beya thliarkar chu lai puile missile drone mangin an sai molani bermai he rule thliarkar Russia lamin an ron bun tu ral thuam lian missile le khol le missile ka thlak na long lian tak taka an ron phur te chu Ukraine lam hian an lo beina sa hle a
Russia long engemaw zat an ka pil sak tawh nge Russia lam tan hmun poimo ber le an tum ber ani lem lo wangte Donbas pon lam dai ani box sia wangte in helai hmun Ukraine in grain an thon chua tur Russia na dang chat anga an soi wangin heng pu na te hi Russia lam chuan a dik lo zianem ngenan he thliar kar hi an chua san ta angin an in soya enge dik jok ti ero hriat maya harsa a soi tu zirte poni nge yang Ukraine lemin kan nor chua kani Russia sipai te chu he thliar kar atang hian an tlan chia an ti po chu thil dik ani nge yang Black Sea mar thlang lam kuam hi air defense Russian air defense ten an veng phak lova hei wang hian Kremlin chuan Snake Island a hian borok ral thuam be na lo chutla thei tur air defense system anti-aircraft system le radio electronic warfare ron da luan tum ru hle a ma se Russia tan chuan Black Sea an naval base lian bera tangin he Snake Island hi a hlat em awangin logistic support an chak hlei thei lova hei hi an harsat na lian berani in beina zonga Ukraine hi an tuipui sipai theina naval strength an nei tlem hle a chu wangin he thliar kara hi an Ukraine sipai ten mun ma an nei thei bik lova an veng hlei thei bik lovani Ukraine sipai analyst Ole Zhadanov chuan Snake Island a sipai da chu le lam ve tan po omzi anei lo olsam taka bei thei ani awangin omzi a omlo ati chuai chuan Mr Zhadanov chuan fire control siamarot zoka he thliar kar nei taka target engpo ka theina chu buna fu zok ni in a soi chu tianga an ti chuan Ukraine a Black Sea long chona lian ber Odessa le Black Sea mar thlang lam sector zong po an veng thei dona Russia long ron kalte po an ma chhon thei don ti na ni thliar kar poimo heti lai hian Russia hian Ukraine opchin Black Sea tuipui zau taka thunun to a chu baka Crimean Peninsula le Azov Sea pumpui a thunun to boka Snake Island an thunun ani phei chuan Odessa long chul mun chu an dang theya Ukraine bu faile bungrua tamzok rampona thon chua theilo turin Snake Island atang hian an block vek thei ani Black Sea tuipui kama Ukraine khopui te hian bayan tok jing viau na chungin Russia hian mun hlataka tangaron bayan ni awangin ral thuam lian an ron bun hlei thei bik lova Kifa military expert pakhat chuan soin Russia hian helai hmuna hian S-400 air missile system angchi aron da mai a hlawm hle ni in a soi Mepen hian Russia in he thliar kar thunun hian NATO member Romania tan po a hlawm phaviau dona along chulna hmun poimo tak Constanta le Danube lui kama lir thei tlan thlengena ngong thei don ani hei wang hen NATO chuan Snake Island Ukraine in an lak let poimo zia ria in intelligence lama po apuina sat phani in an soi tin strategically significant sipairal rel in bei le akai noi mai ni lovin Snake Island chevela hian petroleum le gas reserve tam taka omni in an soi Snake Island a kan tlom lo Russia Snake Island atangin Putin anaute an tlan chuaka an tlom ani Ukraine lamin an la let helai hmuna hian nena an chang ti in khotlang lam media zongjong in an ziaka an puang chuai bok Russia lamin engtin nge an soi Moscow chuan Snake Island atangin Russia sipayan hnung tol lo ti in an ron in soi fia ve thung Russia Defense Ministry thu chua chuan he thlir kara hian Russian sipai te hian assign tax an zoto an ti tu ruat an zoto ani chu wangin an chuak mai ni in han soya an chua chan hi goodwill gesture ti in an soi boka du sakna khongai na lan tirna ani ti in an puang ani Russia chuan Ukraine atanga ei tur thon chua ati khotlai lo ti lan tirnan helai hmun hi an chua san ni in Russian Defense Ministry chuan an ron tar lang Mase Snake Island strategic lama hmun poimo lutuk tak mai lak tuma an lo bei to ngai tua chungle Russia sipai ten helai hmun an bei hnuwa goodwill gesture an nei lo dan ngai tua chuan Snake Island an chua chan Russia version hi mitam tak chuan an oi lovani game thak dang lam thei tur Snake Island Ukraine in an lak let hi tun in dona Ukraine hian nena an chan tur en tirna ani ti in khotlang lam chuan an soiro tui hle a hlotlin na lian taka an ngai chuti rualin Russia tan tlak chiat na le chaklo na za thlak takani bok ti in an soi ma se indona kalphung chuna sa takina thlak dang lam don lo ni in alanga Russia hian an ngai poimo ber chu Donbas khochak lam zongjong ni a indo tan tirla ya an lak sak chimlam khopui then khat chel chhun zom chu ani zona poimo takni ta chu
Russia sipai te chu Snake Island atangin an chuak ta a Indona awanga Ukraine economy ti chiat to te ti chakle na tur bu fai le bungrua Ukraine hian an thon chua chun zom thayangem ti hiani Navy chaktakan nei lo awangin an du thu sam grain thon chua chu an kalpui chun zom lo mai thei bok ni in an soi Russia indolong te chuan Black Sea a thuneina an la chang reng thung University of College London a Ukrainian study professor Andrew Wilson chuan practically chuan him taka bu fai I thon chua thei ma in thil som thleng turim amo a hei hi pakhat chawani ati a omzia chu him taka thlai bu fai thon chuak tur chuan Snake Island lak let ang hian hun som vela ma an hruai photangai ti na ni July ron her chuaka Ukraine thlai thar chua thon chua hun a ron thleng dona an thlai thar senga hun chomek Ukraine hian an thon chuak thayangem kan lo thlir zel don nia Russia thin urna Odessa a mi som pasari an thi ole nimin lama Snake Island atangin Russia chu an ni a chuti mek lai chuan Russia chu lian zokin a ron chele tatlat mai Snake Island thlang mai Odessa longchol mun khopui chu voin July ni khathian an ron kap le ta thor mai mi som pasari zetan thi ni in report ma sa chuan atar lang Russia missile te chuan Odessa apartment le recreation center an kapa mi som pasari an thi ni in Ukraine sarkar chuan apuang Ukraine chimlam longchol na khopui Odessa chu Russia missile pahni chuan apartment building chhong tam tak le inti hlimna hmun pakhat an kapa he thil thlen hun hi tual chung huna jingdar khatvelani Odessa sipai thu puang tu Sergei Bratchak chuan voin July ni khat jinglamdar ni ma devin a official telegram channel a he thil thleng chungchang hi aron ziaka chimlam longchol na khopui chu melma missile chuan an kapa ni ti in a soya vandoi thlak takin thil le hliam tam takan om ni in a soi Anuwa Bratchak chuan missile manga beina hi Black Sea lama tanga strategic aircraft manga ron bayani thu a soi rocket pakhat chuan Chennai in chhong kwa sanga kapa pakhat jok chu Belgorod Dnestr biela inti hlimna hmun pakhata aron tlani in an soyani Ukraine State Emergency Service SES chuan tukin July ni khat jingdar rukthleng khan apartment building beina hian mi som pali an thi to a mi som thum chuang an hliam to ni in a soya thijinga hian naupang pathum po an tel building chimkara mitang chan chua be pui thlak zela ni a mi thi po an pung zela he chanchin buat seilai heng hian boral zat hian som pasari an kai to ani tunkar tirlam khan Russian X-22 cruise missile panhi chuan Ukraine ramlai ta khopui Kremenchuk shopping center mi puitam na hmun chu alo kap to a mi som ni thi in mitam takan hliama mi som thum chuang an labo me kani ole in beina turu chhozel ti thilom dan enin a chiang chhota meka Ukraine in ral thuam lian an hum hnu hian Russia chuan ral thuam lian zoka mangtran ta ti po a chiang ta hle anin nor na satel tela atopa enge thleng don hriata harta chanchin kan ngai chang zel don nia khati zong kha tu na ta na video kan thlir le kan ngai thla kho thei te chun ni le ta video dat le in lo ngai chang theu don nia in zawa in mangtha le vek ule